Welcome to PC Shah's channel. Thihna tirhkoh ziaktu MJ Darngawn. Pu Remtluanga mutui lai chu mumang rapthlak tak avang chuan a tho chhuak hlawl mai. Thlan tui chuan a lo bual huh zui a, thaw hlawp hlawpin a hmai te chu han tuai thuak thuak a. Rang takin a bula mu nupui Thanzami chu han melh a, tui takin a lo la muhil sek sek thung a. A nupui tui taka a lo muhil a hmuh chuan a au chhuak lo a ni tih inhrethiamin a thaw huai a. A mumang chu ngaihtuah zui rauh rauhvin chutianga ngaihtuah let leh ringawt pawh chuan a khur titih hial thei. Rapthlak a ti em avang leh hlo em avang khan a rak tuar tuar kha a ni a, a tak rama au chhuah ngei pawh ring hial a, mahse, a nupui lo la mu hnar sek sek chuan a au chhuak lo a ni tih lan chian tir a ni. A mumangah chuan a nupui hlui hlimpui thlan kiangah a lo ding a, thlan mualah chuan midang reng reng hmuh tur an awm ve lo. A nupui hlui hlimpui thlan vung a melh ngar ngar lai chuan thlan vung chu rawn che dut dutin kut dum hel hul mai hi a rawn lawr chhuak ta zawk mai a, chu thil a hmuh rual chuan a ṭe nghal that a, tlan chhiat mai a han tum a, a tlan thei ta reng reng lo mai. A ke chu lei a inchar bet ang mai hian a tang tlat a, a kut tih chet a han tum a, chu pawh thei chuang lo, a nghawng a chin chung lam chauh a ti che thei. Reilote hnuah thlan atang chuan kut dang hi rawn lawr chhuak leh ta a, leivung chu rawn hai ta sur sur mai a. A rawn hai zau zel a, a nupui hlui Lalhlimpui lu chu a rawn lawr chhuak ta zawk mai nih chu. Remtluanga chuan a lo la melh kar mai si, hlauh luat avang chuan a au tuar tuar a, tanpuina ngenin a au lawm lawm bawk a, a thawm hria reng an awm hmel bawk si lo. Hlimpui hmel lah chu rapthlak kher mai a, a hnar leh biang vel chu tawih hek huam tawh a, a sam pawh tla kawlh nual tawh a, a mitmu lehlam awm tawh lovin a kaw tlang rul mai a, a mit atang leh a hnar atang te chuan thil tawih lung hi an rawn vak chhuak nauh nauh a, a hmaiah te chuan an vak nuai nuai a, a rapthlakin a tenawm tak zet a ni. Chutah Remtluanga lam chu rawn melh pheiin ka lo let leh ta, aw rapthlak zet hian a rawn ti a, aw rapthlak tak avang chuan Remtluanga tiril chu khur zawih zawih mai. Chutah a ka chu zau tak a angin a ka chhung atang chuan rannung dum tam tak an lo chhuak nguah nguah a, chung rannung dum te chuan Remtluanga awmna lam chu lo pan pheiin reilova pheikhawk an rawn lawn kai a. A taksa ah te vak chhovin a ka ah te, a hnar ah te leh bengkuah te chuan an vak lut ta mai a, Hlimpui lah chuan rapthlak zet hian a lo nuih uar uar bawk. Remtluanga hlau leh pangza lutuk chu in thing nawk nawk a, a ṭe that that bawk a, a zun te chu cheh thawt thial a ni. A inthing nawk nawk a, a au chhuak tuar a, a harh chhuak ta a. A mumang a ngaihtuah kir lai chuan thil pakhat a hre chhuak ta zawk mai, a kap vel chu han dap thuak thuak a, van neih thlak takin zun a lo cheh lo hlauh. A tho chhuak them them a, inphih fai turin bathroom lam pan chuan a chhuak phei ta a. A inphih fai zui mawlh mawlh a, darthlalangah chuan a han in en a, chutia darthlalang a in en reng lai chuan a hnung lamah hian thil phe zuai a hmu ta tlat mai. Rang takin bathroom pawn a tlan chhuakin a han en zui thuai a, mahse, eng thil mah a hmu zui lo. A mitvai thil hmuh sualah ngaiin a lu hiat nuah nuah a, bedroom lam pan chuan a phei leh ta a. Bedroom-a lut tur chiah chuan inhnuai lamah thawm mak tak a hre ta tlat mai. Thil chhuri bur bur thawm leh bungraw hnuk kual vel thawm ni ngeiin a hre bawk. Inhnuai lamah hian an fapa Jimmy Lalnunpuia room chiah a awm a, Jimmy-a lah hostel-ah a awm daih bawk si a. An inah chuan misual an rawn lut ngei ah ngaiin hmanhmawh takin room chhungah chuan a lut a, an khum bula dawhkan pawh dawh chu pawt hawngin pistol a phawrh chhuak ta zal zal a, inhnuai lam pan chuan a chhuk zui thuai a. Fimkhur leh thawm dim takin a pen thla them them a, sitting room light lo in on eng va va chu hmu zui thuai a. A mut dawn khan amah ngeiin a off tih hre chiang a, a mak a ti hle mai. Sitting room lam chu pan thla zel a, a pistol pawh chu lek kawh va a, mahse sitting room ah chuan tu mihring mah hmuh tur an lo awm hauh lo. Chutah choka lam atang chuan thawm a rawn chhuak leh ta a, Chu lam pan chuan a inher vut a, choka light pawh chu lo eng va mai a, choka lam chu va hnaih phei zelin a thil hmuh vang chuan a ke pen lai chu tawp chat. An chawi dawhkan chungah chuan kuang pakhat a lo inhung ran mai a, chu kuang chu balh hmel em em a, a chhin a inhawng huau bawk. Choka chhungte chu chik takin a han en kual a, mahse tumah reng reng hmuh tur an awm lo va, bihruk theihna tur hmun la awm der mai si lo. Kuang chu hnaih ta mai lo chuan a han ding ren rawn a, police a hriat tir hmasa dawn nge, amah ngei chuan a finfiah hmasa dawn. Police hrilh hre hmasa ta se, kuang chhungah mi ruang lo awm ta si se, amah chu rinhlelh kai ber tur a ni tiin hre chiang ropui si, ama finfiah hmasak phawt chu tum ta a. A hmasa berin kawngka pui chu va en dik phawt a, chhung lamah lo inkalh thiap a, kuang awmna lam pan chuan a pen phei leh chhat chhat a, hlauhthawnna pawh nei lian hle, kuang chhungah chuan a beisei loh thil a lo awm ang tih mawlh chu hlau a ni. Hlauhna chuan a tiril a tham er er a, pistol pawh lek kawh zo lo lek lek hial a, thinphu dup dup chung chuan a hnaih phei ve zel a. Kuang awmna leh awmna inkarah patling hlam hnih pawh awm tha thum tawh lovang tihah chuan kuang chhung atang chuan a nupui hlui Lalhlimpui ngei mai chu a rawn thu chhuak ta hlawl mai nih chu. A thil hmu vang chuan a phu dawr a, a tawlh hnung rawk rawk bawk a. Au chu a han tum a, mahse thei ta hauh lo, a kha te chu lo chih vek a. A mumang lama hmuh ang chiah chiah chuan Hlimpui hmel chu rapthlakin a ṭih baih awm hle a, a hmaiah te chuan thil ṭawih lung hin vak nauh nauh va, a rawn ṭhen khum sung leh ta nghal a. Remtluanga hlau lutuk chu khabe sai dawt dawtin a inthing khur hlawk hlawk a, a mumang chu thleng dikin a zun pawh cheh ta ṭhawt hial a ni. Chutah Hlimpui chuan a kut dum leh cher ṭhiak mai chu rawn phar chhuakin Remtluanga chu rawn kawk ta run mai a. A ka chu kut pahnih a kuai kavin a biang thler hawk khawp chuan a kuai ta mai a. A ka chhung atang chuan rannung dum tam tak an lo chhuak nguah nguah a, chawi dawhkan atang chuan rawn vak thlain chhuatah chuan an rawn vak sup sup a. Remtluanga awmna lam chu rawn pan phei a, Remtluanga hlau lutuk chu hnung tawlh zawt zawtin a tlan chhe thuai a, chhuat nala tawlh thlu palh ta hlauh mai a, a silai pawh thlauh daih mai. Rang taka tho chhuak leh in inchung lamah chuan tap pur chungin a tlan chho ta a. Bedroom a luh rual rual chuan kawngka chu chhung lamah a kalh zui sawk sawk a, a ding khur zawih zawih mai a ni. Chutah room light a han on a, a nupui mutna lama han hawi phei nak chuan a ṭe chhuak chiang kher mai, a thi dang lo chauh a ni. A nupui Thanzami chu lo thi meng kur mai a, a hmelah chuan a hlau hle tih leh a thla bar hle ni tih hmuh theih. A hrawk chu zau takin a inzai thler hawk a, thisen luang chhuak chuan a thawmhnaw mai bakah puan phah te chu a ti sen zeh zui mai a ni. Chutah le, a hlauhna tizual tur chuan an room lam pan a lo chho thawm a hre leh ta. A pistol la thlauh daih tawh bawk si, tih ngaihna hre lo chuan a lo ding reng ringawt a. Reilote ah chuan an room kawngkhar chu pawn lam atang chuan a rawn chum ri ta bur bur mai a. A hlau leh mang ang tawh lutuk chuan rilru mumal pawh pu thei tawh lo. Tukverh chu hawng sawk sawkin tukverh atang chuan a zuang thla ta ngawt mai a. A zuang thla sual khang lang bawk nen a thi chiang kher asin, che chang zui tur reng reng a awm lo. Zingkhua lo var chuan an thenawm khawveng te chuan Pu Remtluanga te chungah chuan thil tha lo tak a thleng a ni tih reng an hre lo va, an thawh sap sap hnu pawha an hmel hmuh tur a la awm ve lo te pawh chu ngaihthat loh nan an hmang chuang lo va, thawnhai ve satlian ngai mai a. Mahse Pu Remtluanga te thenawm chiah Pisai Thuami erawh chu a ngaih a tha zan lo va, a chhan pawh zanlaia thang harin Remtluanga ten a Remtluanga mang ang au thawm a hriat vang a ni. Mahse han ngaihthlak chian chuan chutiang thawm awm reng reng hriat tur a awm leh chuang bawk si lo va, ngaihtha takin a mutsan zui leh mai kha a ni a. Zingkara thenawmte hmel hmuh tur reng reng awm thei lo erawh chuan a ngaih a ti tha lo deuh. Tukṭhuan ei hun thleng pawha Pu Remtluanga te nupa tho chhuak hmel hmuh tur a awm tak lovah chuan ṭhenawm khawveng te ngaihṭha lo chuan enge thil thleng tih hriat tumin an inkawtah chuan an pung khawm ta laih laih a. Kawngka pui lah chu chhung lama inkalh hmak mai si. Ṭhenawm ho chuan kawngka chu chum ri bur burin an hming te chuan an han ko lauh lauh va, eng chhanna man dawn tak lovah chuan kawngka pui chu an ti chhe ta ngawt mai a ni. Inchhung an luh rual rual chuan an chhuat laia pistol lo let ngat mai chu an hmu zui thuai a, an ngaih a tha lo tlang kher mai. An zinga pakhat chuan police hriattir hmasak phawt chu an tih tur a nih thu sawiin Inspector Rinsanga chu phone zui nghal a. Inspector Rinsanga pawh chuan a rawn thlen thuai tur thu hrilhin eng thil mah lo khawih danglam lo tur chuan a hrilh zui hram a. Anni ho pawh pawn lamah chhuak leh phawtin Police lo thlen hun chun lo nghak ta ngawt mai a ni. Minute 20 hnu velah chuan Inspector Rinsanga leh naute pawh chu rawn thleng ve ta a, inchhungah lut zui thuaiin chhuat lai pistol te pawh chun hmu ve a, Constable Ramliana chuan la kangin fimkhur takin sarangah chuan a khung nghal hmak. Tichuan, inchung lam pan chho lehin Remtluanga te nupa ruang kuang chunga lo inbawh thuah chu an han hmu chhuak ta mai nih chu. Room chhung chu thisen thang rim hian a khat a ni ber a, khumah leh chhuat laiah te chuan thisen hmuh tur a awm zeih zui a, room bangah te thleng chuan a pherh veng vung mai a ni. Inspector Rinsanga meuh pawh chu a thil hmuh chuan a thawng kher mai a, chutiang reng renga tualthahna rapthlak chu la hmu lo hial a, rapthlak a ti em avangin a check deuh tlak tlak nghe nghe. Forensic lam pawh be pawp nghalin tualthahna rapthlak taka thlen thu chu an hrilh ve nghal a. Rei lovah Doctor Siamkima leh hote pawn rawn lang zui zat a. Doctor Siamkima leh naute hoin hnan thawh tan hma chuan thenawm khawvengte chu pawn lamah chhuah tir vekin Constable Ramliana leh Sangmawia te chuan an veng nghal bawk. Chanchin bumite lahin beng var thei khawp mai, engtin tin emaw an lo hre leh hman tawh a, Pu Remtluanga te kawtah chuan an lo tlim leh hmur tawh a, mahse, Constable Ramliana ten an ven miau vangin inchhung i rawn lut ngam bik lo. Inchhung lamah chuan Doctor Siamkima leh naute ho chuan tualthattu man chhuah theihna tur kutzia emaw tualthahna hmanrua i lo vel an zawng mek a, Darkar chenve chuang mah tur uluk taka pindan chhung zawng zawng an enkual hnu pawh chuan tualthahna hmanrua emaw tualthattu man chhuah theihna tur sul hnu engman hmu chhuak lo mak pawn ti tlang viau mai. Chutiang khawpa tualthahna rapthlak ni si ah chuan kutzia pakhat tal te chu hmuh chhuah tur awm tak a nih vei nen. A tawp a tawpah chuan Remtluanga te nupa chu postmortem phawt thain an hre ta a. An ruang awmna kuang nen lam chuan an zawn chhuak a, chanchin bu mi leh sa te chuan thlan lo la chuai chuai a, zawhna lo zawt tawk an awm nawk bawk a. Inspector Rinsanga te chuan zawhna te chu engmah chhan thei a nih loh thu sawiin tualthattu chun man chhuah ngei tur thun sawi tel bawk a, crime scene chu mipui tlawh pawh theih loh turin hrui an thlung zui bawk a, station lam pan chuan an chhuak zui ta a ni. Inspector Rinsanga chu case in charge tura ruat a ni a, hmalak dan tur erawh bang bo viau va. Postmortem result chhuah hma chuan tualthi te nupa chanchin leh an chhungkaw chanchin te chu a theih chen chen a lo chhui chho ve a. Pu Remtluanga hian nupui hmasa neiin chu a nupui chuan kum hnih liam ta khan a boral san tawh a, Chu a nupui hmasa nen chuan fa pakhat an nei tih te, tuna nupui pawm lai nen erawh hi chuan fan la nei lo thung. Pu Remtluanga te nupa tual thih thu hriat rual ruala hmun a va thlen khan thil hriat chu a nei a, kha inah ngei khan kum hnih liam ta khan tual thahna rapthlak tak a lo thleng tawh tih hre chhuak a, chutih lai chuan SI a la ni a, Inspector Rinkima hnunga zui lai ni nghe nghe. Tualthi chu chhungkhat nu ber a ni a, bathroom ah ruang an chhar a, a nghawngah thuk taka zai niin chu chu thihpui ber a ni bawk. Bathroom tukverh inhawngah chuan ke hniak pakhat an hmu chhuak a, tin, bathroom thlang lamah chuan tualthahna hmanrua ni ngei tur chemte thisen kai hnuang an chhar bawk. Chemte thisen kai chu Pu Remtluanga nupui hlimpui thisen ngei chu ni a, mahse, finger print engmah hmuh chhuah tur a awm hauh lo thung. A pasal Pu Remtluanga ber chuan a nupui ruang chu postmortem a phal tlat lo va, case pawh bawhzui a duh hauh lo va. Tualthattu chu man chhuak pawh ni ila, ka nupui hi lo tho leh tawh dawn chuang lo tiin chhuan lam a siam a, police lam tan pawh han chhui zui vak ngaihna awm lovin case pawh chhui chhuah lovin a awm ta reng a ni. Chutiang thil zawng zawng chu hre chhuak leh ta uai uai a, chu inah ngei chuan tualthahna rapthlak tak tum hnih lai thleng chu ni ta reng mai a. A dam awm chhun an fapa Jimmy Lalnunpuia khawsak chhoh zel dan tur te chu ngaihtuah a, a lainat tak zet. Naupang te ni siin a nu leh pa thahsak an ni a. Engtiang chiahin nge a rilru nghawng anga engtiang chiahin nge chhungril a nat ang? A thil tuar leh pal tlang zo zai avangin bawksawp hlen ta pawh ni se a thiamawm viau mai thei a ni. Tualthahna rapthlak tak thleng chuan Aizawl khawpui chu luah khat rang kher mai a, social media lamah lah mitthi thlalak an lo theh darh ve chuai chuai bawk. Police lam tan pawh a kaikuang ber zawn chhuah pawh hau tak hle ngei ang. Thu dik tawk lo vawrh darh tu pawl an lo awm bawk a, thu dik tawk lo an vawrh darh nasat em avang chuan mipui mimir an ral ṭi hial a, a bik takin Pu Remtluanga te veng leh ṭhenawm ho chun ṭi fal a, Tualthattu man chhual a ni lo tin hre ve vek si, tunge rawn bitum leh dawn hriat theih ni hek lo le, invenhimna lam buaipuiin security ten ruai hial hlawm nghe nghe ni. Chawhnu dar hnih bawr velah chuan Inspector Rinsanga phone chu rawn ri ral ral mai a, a han en thuai a, Doctor Siamkima lo ni. Rang takin a han chhang thuai a, Doctor Siamkima chuan Postmortem result a chhuah tawh thu sawiin thil mak tak an hmuh chhuah thu sawi tel bawk a, chumi chungchang sawipui tur chuan a office lam pan turin a hrilh a ni. An inbiak nan tih tawp rual rual chuan Doctor Siamkima office lam pan chuan Ramliana nen an chhuak zui ta nghal a, Inspector Rinsanga leh Doctor Siamkima chu inhmatawnin an thu ta ran mai. Doctor Siamkima chuan postmortem result a pek pah chuan a hmeichhia zawk hi chu a hrawkah thuk taka zai a ni a, a thawkna dawt pawh chat vek nghe nghe. A taksa hmun dangah hliam engmah a nei lova, a hliam neih chhun kha thihpui tak ber chu ni. A mipa zawk erawh a lu ah hliam na tak a nei a, a lu ruh khiin a thluakah thisen a tling bawk a, hmanraw chang takin a lu an hlap emaw thil chang takah a lu na takin a tauh tihna a ni. Tin, pistol kan hmuh chhuah khan a mipa zawk kutzia hi kan hmu bawk a ni, a han ti charh charh a. Chutah sawi zawm leh thuaiin an ruang awmna kuang kha uluk takin kan enfiah a, kutzia engmah hmuh tur a awm lo. Mahse kuang sir lamah khan chhinchhiahna ka hmu chhuak a, uluk taka ka zir chian hnuah Coffins Club zarkawt a mite kut hnu ngei a ni tih ka hmu chhuak thei ta a ni. Mak deuh maiin kha kuang kha a lo berah kum hnih vel zet chu lei hnuaia inphum tawh ni a han ti leh a, Inspector Rinsanga chuan, Anih chuan kha kuang kha tu emaw kuang lo ni tawhin thlan atanga phawrh chhuah ni tihna em ni? a han ti a, Doctor Siamkima chuan lu buk nghut nghut pahin, Chutiang vel chu ni, kuang chhung lamah khan tisa tawih tawhna hnu hma lan bakah tisa them tlem te kan hmu chhuak bawk a, DNA sample lak theihna tur khawl kan la nei si lo va, hmunpui lamah kan thawn mek a ni, a han tih zawm leh a. Chutiang thil vel an sawi zawh chuan Doctor Siamkima office chu an chhuahsan zui ta a ni. Remtluanga te nupa ruang pawh an in lamah phurh phei a ni a, Inspector Rinsanga leh Constable Ramliana te thung chu Zarkawt lam panin an kal ve mek a. An awmna leh Zarkawt veng chu inkar hlat lo te mah ni se, Traffic jam nasa lutuk avang chuan an thang rei ta hrep mai a. Kawng chhak lam melh phei zelin traffic point bul maiah chuan Doctor Siamkima sawi Coffins Club chu an hmu ta mai reng a. Kuang zawrhna dawr niin dawr chhungah chuan kuang chi hrang hrang an lo dah tuar a. Inspector Rinsanga chu motor atanga chhuk vatin Ramliana chuan motor chu lo park tha thung. Dawr chhungah chuan a pen lut a, manager ni ngei tur palian leh hmai fang tha ang reng tak hian a lo be sawk sawk a. Rinsanga chuan police a nih thu leh tualthahna case kaihhnawih thil avanga an dawr a lo chuang kai nih thu sawi pah chuan manager hmuh duh thu chu sawi nghal a. Amah lo betu chuan manager a nih thu lo sawi ve vatin eng thilah nge biak a duh a zawt let ve nghal bawk. Inspector Rinsanga chuan thlalak pakhat phawrh chhuakin a han entir a, Hei hi in dawr symbol a ni tiraw? In kut chhuak zawng zawng a inchhukai thin tiraw? tiin a han zawt a. Manager pawh chuan an kut chhuak ngei a nih thu sawiin a lu chu lo bu nghauh nghauh va. Doctor Siamkima thusawi hre reng chung chuan Inspector Rinsanga chuan kum hnih liam ta bungraw hralhna record fel fai tak an neih leh neih loh te han zawt leh a. Manager chuan dawhkan hnuai atang chuan record book a rawn phawrh chhuak ta nawlh mai. Hlimpui tual thih hun lai kha hriat ve miau avangin July thla chu han en nghal a, hming chi hrang hrang lo intlar thla duatin a tawp ber dawttu-ah chuan Lalremtluanga ram hun veng lai tih chu lo chuang vang a. Rinsanga chuan a phone phawrh chhuakin thla han la te te a. Manager hnenah chuan lawmthu hrilh mawlh mawlhin dawr pawh chu chhuahsan zui ta a. Motor a thut luh rual rual chuan Ramhlun thlanmual lamah kan kal thuai a ngai a han ti nghal a, Ramliana pawh Ramhlun thlanmual lam pan chuan a tlan zui ve nghal vat bawk. Thlanmual an thlen chuan an han ding khawmuang te te a, Rinsanga chuan a sana a han melh vang vang a, tlai lam dar li pel vel chiah chiah a ni. Ramliana hnenah chuan thlanmual an pan chhan chu sawi fiahin Lalhlimpui thlan zawng chuan an buai dun ta zak zak a, thlan a tam ang reng si a, a awmna tak an hre bawk si lo, a mal te te chuan an enkual zel a. Nikawl-a her liam dawn ruai tihah chuan Lalhlimpui thlan pawh chun hmu chhuak ve ta nge nge a, mahse Hlimpui thlan chu granite an lo phah chhuak diam mai nih chu. Inspector Rinsanga beiseina chu thlawn chiang ngei mai. Pu Remtluanga te nupa ruang lo awmna kuang kha Hlimpui kuang ngei a nih ringin chumi finfiah tur chuan Coffins Club-ah pawh record hlui va hai kha a ni a. Pu Remtluanga na nupui tan kuang a lei ngei a ni tih va finfiah hnu phei kha chuan a phur zual khawp mai a, a rinruk chu dik ngei dawn a ngai a ni. Hlimpui thlan chu mi tu emaw in an hai anga a kuang chun la chhuak ta ni a ngai a, chumi finfiah tur chuan thlan mual lam pawh pan leh ta kha a ni a, mahse beisei leh rin ang chu ni ta hauh lo. Hlimpui thlan chu han bel chiang thuak thuak a, mihring sulhnu thar lam tak ngial pawh hmuh tur a awm eih lo a ni. Hlimpui kuang a nih si loh chuan tu kuang nge ni ta ang? Doctor Siamkima lah khan lei hnuaia kum hnih vel zet inphum tawh nih thu sawi bawk si. Tichuan thim hmulah chuan lunghnur ang reng takin thlanmual chun chhuahsan leh ta a ni. Pu Remtluanga fapa Jimmy Lalnunpuia pawh hostel atanga lo chhuakin a pa thihna chuan a nghawng na hle a, mu leh mal reng a nei lova lungchhe takin a tap leh hlawp hlawp thin. Amah hringtu a nuin a boral san tawh a, tunah a neih chhun a pain a kalsan ve leh ta bawk a, tumah neih reng reng a nei tawh lo, vanlaia tlan sawi ang mai a ni. An veng hruaitute leh thenawm khawvengte chuan a dinhmun hriat thiampuiin ruahmanna engkim an siam fel sak vek a, chumi ni tlai lamah chuan Remtluanga te nupa pawh chun vui liam ta a, Chhungkhat hnai vai, amah han thlamuantu tur tum an awm der mai si lo. A tawrh leh paltlang zo zai chu mipa naupang tawrh atan zawng a rapthlak lu lai em a ni. Zan lamah chuan thenawm tlangval ten an riahpui a, tin, a pa thianpa, a kawm ngeih ber Hmingliana pawhin a riahpui ve bawk a. Pu Remtluanga hian unau pianpui dang a nei lo va, a nu leh pa lah Jimmy-a pian ve hma daihin an boral tawh bawk a, Jimmy-a tan chuan a pa te lamah tumah lai chin hnaivai a nei lo tihna a nih ber chu. A nu chhungkhat hnaivai te lah thingtlang lama khawsan ni vek a, Jimmy-a hian a nu unau te pawh hre hlawm bar lo va, a chhan pawn rawn tlawh ngai tlat lo va, an ni lan zin chhuak ngai der bawk si lo. A nu boral ni kha chuan a nu unau te ho pawn rawn kal ve ngei hlawm a, a pute sang ber a tih loh, midang ho zawng chu vawi khat hmuhna vek an ni hlawm. Tunah a pa boral ve leh ta a, a nu chhungte hmel reng reng hmuh tur a awm lo va, a nu chhungte lamah chuan han beisei leh chuan tur a awm lo hrim hrim tihna a nih ber chu. A pute sang bera hriat chian ve deuh chhan chu tum thum vel zet an inah lo kal tawh a, sang bera tih loh, a nu unau dangte phei chu hre lo hrim hrim a, an hming chu sawi loh, an hmel pawh hre lo va. A hriat chian ber sang bera lah chu driver niin awmhmun nghet pawh nei lo, hmun hrang hranga khawsa kual vel mai mai a ni si a, Jimmy atan zet zawng bei a dawng duh rum rum viau ang le. Naupang mai ta chuan eng thil mah ruahman thiam ve hek lo. Veng chhung hruaitute leh thenawm khawvengte remruatna in Pu Remtluanga te nupa pawh thlanmualah pangngai taka vui liam an ni a, Jimmy atan erawh engkim mai chu mumang ang ruai a la ni vek. A neih chhun liau liau a pa chan a ni a, mu leh mal reng a nei lo va, miten an biakna pawh hre lo ang maiin a melh ngai melh run run a, a tap chhuak leh hawk thin a. Han en mai pawhin a pa thihna chu tuar hle tih leh a chhungril lamah nasa takin nghawng a nei tih hmuh theih a ni. Pu Remtluanga te nupa chhiat tawhna hian a thianpa ber Pu Hmingliana pawh ti hrilh hai khawp mai a, Pu Remtluanga nena Department Office pakhata thawk dun an ni a, tlangval an nih lai tang tawh a thian tha leh inkawm ngeih tak an ni. Jimmy-a pawh hian a hre chiang em em a, a ngaina ve viau bawk a. Pu Remtluanga te in lamah tap deuh chawtin pa chan changin engkim mai chu a mawhphurhna a ko a tla ah ngaiin Jimmy-a khawsak zel dan tur thlengin ruahmanna a siam a. A ruahman dan chuan Jimmy-a chu an kianga awm ve mai se, an in chu midangin luah se tih chu duh dan a ni. Pu Hmingliana hi a lan dan maiah pawh pa tha leh zaidam thluam, tawngkam thiam zet, tawngkau chhehsual nei zen zen lo a ni a, chutih rual erawh chuan chak lohna pakhat a nei ve a, zu hi duh em em a, zu tel lo chuan a khawsa thei lo a ni ber. Tin, nupui pawh pathum lai a nei tawh a, tuna nupui pawm lai nen hian fa mipa naupang kum ngamin nei tawh bawk a, a nupui hmasa te laka fate erawh an nute kiang an khawsa thung a ni. Pu Remtluanga te nupa boral atanga ni thum ni tlai lamah chuan Pu Hmingliana office bang chu hmanhmawh takin RV lam pan chuan a inkhalh thla a, a kut te chu khur der der tawh. A hmanhmawh tawh nak a laiin traffic a lo zam nasa viau mai a, hun thar a thlen meuh chuan ni pawh kawl ah her liam lek lek tawh a, a speed ti sang hretin a tlan ta par par a, rei lova tum ram pawh thleng ta. Tlangnel fahran hian a chuan kai fo na inah ngei chuan a lut zui thuai a, Pu Hmingliana hmel a hmuh rual rual chuan nuthlawi Marovi pawn a lo be tha kher mai. Regular customer tih takah biak chhiat thiang mawlh hek lo le. Marovi lah nuthlawi tih takah mawi tawk chauh a zei a ni a, customer zingah rau rau pawh Pu Hmingliana hi be thain a duhsak fal bik hle a, Pu Hmingliana lah hmeichhe lamah nin hlei ve tak a lo ni bawk nen, zu chauh lo pawh an inkhilai fo reng a ni. A duh ber chu han lam hmasa te tein a han thawk khat piap piap a, fun khat a inzawh meuh chuan a boruak tawn a nuam chho tan viau tawh. Titi barh barhin Marovi chu han chhai pah zauh zauh a, no khat dang a han tlak leh hnu phei chuan Marovi chu hmu tai leh tawh khawp mai. Marovi lah chuan zei fahran hian a rawn siai zauh zauh a, a bula rawn thut hnaih pah chuan riak ve mai tur chuan a rawn hrilh ru ser ser a. Pu Hminglian atan chuan sawmna duhawm hnar harsa em em a van ni tehlul em. Mahse, chhia leh tha hriatna tlem te la neih ve chuan zan lama programme chu la hre ve kar a. A thianpa Remtluanga fapa Jimmy Lalnunpui an hruai zan tur a ni a, a ruahmanna kha Jimmy-a pawhin pawmpuiin Pu Hmingliana te hnenah chuan a cheng ve dawn a ni. Marovi chuan han thlem sa teh mah sela, a thil tih tur a pawimawh em avang chuan zan dar ruk rik dawn ruaiah chuan Marovi in pawh chu chhuahsan thei hram a, a lem hnem ang reng bawk nen kai tha chiai chiai tak a ni. Nakina in tur tiin fun hnih chu motor ah chuan a dah tha tat bawk a, tichuan hmanhmawh ruh ang reng tak chung chuan a inkhalh chho leh ta a. Rangva mual a chhuahsan dawn hnaih kawngkawi a chuang chhuak chiah tihah chuan a hma lam kawngah chuan thil hmu nei ta tlat mai le. Motor brake chu rapin a ding zui tuar a, a motor ke te chu hmui rum rumin darthlalang ah chuan a hnar a va tauh chawrh mai a, a hnar lah chu thi nghal zawih zawih mai. A na pawh ngaihsak hman lo chuan a hma lam chu han melh phei leh thuai a, a thil hmuh pawh chu lo la awm reng. A hma lam patling pen 20 bawr velah chuan tu emaw hi kawng lai takah lo thuin thingphek ni awm tak hi lo thut bet run mai a. Amah hnungchhawn zawnga thu ni nangin a sam a sei hnalh danah hmeichhia ni tih ring thiam. Accident a tawh phah teuh zia te leh hliam tawrh avang chuan a thinrim kher mai a, motor hawn hmet ri tuarin pawn lama chhuah chu rual zui nghal a, va pan phei hmawk hmawkin thinrim hachang thial bap bap chung leh inseh ruh tun chung chuan a va din chilh a. Thiannu, i va mawl em em ve, nangmah vangin ka accident lo chauh a nih saw, thi hlau lo ami, hmeichhia chu ni lo la ka khawih duh hial ang che, midang phei chu ni sen su hlum dung che chu, mawl lutuk. Rang takin thlawk sawn thuai rawh, ka chil pherh vek mai tur che nia, a han ti hlawih hlawih a, mahse, chu hmeichhia chuan Mingliana an khumna zawng zawng chu engah mah ngai lo tih hriat tak hian a thut dan ngai reng chuan a la thu a, a lehhawi eih lo a nih chu. Chutah Hmingliana thinrim chuan, Mi mawl nu, i beng a chhet deuh em ni? tih pah chuan a dar a vuan a, a han kuai her sawk mai a. Mahse, a hmel a han hmu chiah mai chu a tawlh let dawrh mai a, kawngpuiah chuan mawng sawh dawp khawpin a tlu a, aw rawl tawp chhuah meuhin a au tuar tuar a, a mawng tawlh zui hrut hrut bawk. Nang maw, i thi tawh ni lawm ni? a ti bah nawk nawk a, a khabe te chu inkhawng dawt dawtin a au chiam chiam ringawt mai a. Chu hmeichhia a hma lawka thu chu tu dang ni lovin a thianpa Remtluanga nupui hlui Lalhlimpui ngei a ni a, a hmel chu tawih hek huam tawh a, a mithmuh lehlam phei chu hmuh tur a awm tawh lova, a kaw tlang rul mai bawk a, chuti chung chuan Hmingliana chu la rawn nuih sung a nih chu. Chutah Hlimpui thutna chu han en chiang leh a, khawia thing phel aw zawng a lo ni lo, kuang a lo ni reng mai a, chu thil a han hmuh leh lek phei chuan che chang tur a lawi a awm tawh lo, a kha te chu chih zo vek a, a au chhuak thei tawh lo hrim hrim a ni. A taksa pumpui mai chu inthing khur hlawk hlawkin zawi muang chuan a la tawlh hnung ve tawk tawk. Chutah vawi leh khatah Hlimpui nui lai chu tawp thutin thinrim tak hian Hmingliana chu melh ta kuau mai a, Nangni ho hian min that a ni lawm ni? Engtin nge min thah nawn leh thei ang? Phuba la tura lo kir ka ni a, keiin ka that ve thung dawn cheu ni, a ti tleng ta chhuai mai a. A ka chu zau tak hian a ang a, a ka chhung atang chuan rannung a rawn chhuak nguah nguah a, chung rannung te chuan Hmingliana awmna lam chun pan phei sup sup bawk. Hmingliana hlau lutuk chu rang taka tawlh hnung zawt zawtin a motor chhungah chuan a lut a, a motor chu ti nung nghal vat vat a, Hlimpui hmel chu melh pah reng a, chutah chak taka tlanin kawng thlangah chuan a tlan liam ta puat a. A tlan liamna kawng thlang lam chu a kham a sang ang reng bawk nen a thi chiang kher mai. Rangva mual luh hma deuh motor accident a thleng tih report an dawn rual rual chuan rang takin Inspector Rinsanga leh naute ho chun thawk chhuak nghal a. A hmun an zu thlen chuan Rangva mual pa hote leh taxi driver thenkhat te chun lo awm khawm laih laih a. Inspector Rinsanga chuan amah rawn phone tu chu zawng nghalin thil thlen dan kim chang chu han zawt a, accident a thleng tih hre hmasa ber tu chu taxi driver niin chulai hmuna thlen thlak hma deuha patling mangang au ruah ruah thawm a hriat thu leh kawng thlang lama motor lum thla bawp bawp thawm a hriat thu chu tawi fel takin a sawi ta a, zan thil te ni bawk nen che sual pawh hlauhawm khawp mai. Motor tlan liamna lam chun han thlir thla a, a kham a lo sang ang mai a, an light ken te chuan an han chhun a, a lum thui hle ni ang, kawngpui atang chuan engmah an hmu pha lo. Inspector Rinsanga chuan hmunpui lam phone in hmanraw tha zawk an mamawh thu te han thlen a, darkar chanve vel an nghah hnu chuan hmunpui lama mite pawh rawn thleng in light tha zawk te nen hrui zen te nen kawng thlang lamah chuan an inkhai thla ta a. An rin ai daihin motor chu lo lum thui a, chhuk thla zelin fit 150 velah chuan motor pawh chun zuk hmu chhuak ta a, a motor a chu lo chhe hneh khawp mai a, motor chhung vel te chun han bel chiang hmasa te te a, mahse a ruang hmuh tur reng reng a lo awm lo nih chu a sawh chhuak daih te nin ring rum rum hial a. Motor awmna bul vel te chuan han en kual thuak thuak a, Inspector Rinsanga chuan a ruang chu hmu chhuak ta nawlh a, midang ho chu han kawh hmuh ve thuai a, mahse ruang lo awmna ber kher chu mak an tih luat avangin an check tlak tlak hlawm. Motor awmna thlang deuh zawl laiah chuan kuang hi lo inhung ruah mai a, chumi chhungah chuan Hmingliana ruang chu lo awm a nih chu mak an ti tak zet. Mi thenkhat chuan motor chhung atang chuan document an lo la chhuak thei hlauh mai a, mitthi chu tunge nin hre ta. Mahse, zawhna dang a la awm cheu, tuin nge kuang chhungah chuan lo khung ang? Accident a tawh hnuah amah inkhung chu rinawm bawk si lo, motor ah chuan chuang ve dang an awm tihna em ni ang? Chhan nan zawn chhuah ngei chu ngai dawn a ni. Inspector chuan Hmingliana ruang lo awmna kuang chu a chik ru khawp mai a, a han belh chian hnu chuan chhinchhiahna chuang tih pawh hmu zui a, Pu Remtluanga case nen pawh inzawmna nei a ring nghet nghal hmiah bawk. Kawngpuia ruang an lak chhoh hnu chuan Inspector Rinsanga chuan call a dawng ta a, a han en chu Doctor Siamkima lo ni. A chhang zui zat a, Doctor Siamkima chuan Remtluanga te nupa ruang lo awmna kuanga bo thu chu rawn hrilh ta a nih chu. Doctor Siamkima sawi dan chuan room pakhat ang kalh khum hmak thu sawiin engtianga bo thei nge ni hriat loh thu rawn sawi tel bawk a. Inspector Rinsanga chuan tute nemawn lo la chhuak a nih rin thu chuan a chhang liam puat a, an inbiakna pawh chu ti tawp zui ta a. Hmingliana ruang awmna lamah chuan a phei a, a lo mutna kuang chu chik zet hian a han en a, a lo mutna kuang chu Remtluanga te nupa ruang an hmuh chhuahna kuang tho kha a ni ring nghet ta hmiah mai. A nihna takah chuan Doctor Siamkima'n kuang bo thu rawn hrilh hma pawh khan ang a lo ti ru viau tawh kha a ni a, khatiang thu rawn hrilh hnu phei kha chuan a rinna chu thu dikah chantirin a awm a ni ber awm e. Hmingliana ruang chu postmortem tura kalpui a ni zui thuai a, Constable Ramliana chuan mitthi chhungte chu chanchin a lo va hrilh hria a. A thih dan chu accident pangngai a ngaih thei ni tlat lo. A accident tih hre hmasa bertu taxi driver khan patling mang ang au ruah ruah thawm a hriat thu kha a sawi tel miau si a. Bakah a ruang kha motor chhunga awm lovin kuangah lo awm fel than a nih kha. Kha khan tual thahna ni ngei niin a lantir a, police lam tan pawh hma han lak vakna tur awm hek lo. Postmortem result chhuah hun chun nghak leh ta thap hlawm a ni. Inspector Rinsanga te ho damdawiin kawt an thut far hlawm lai chuan Hmingliana nupui leh fapa te pawh an rawn thleng ve a, khawtlang hruaitu eng emaw zatin an rawn tawiawm bawk a. A nupui hmasa laka fate ho pawh an rawn lang zui ve zat bawk a, Hmingliana nupui Rinliani chu insum thei meuh lo, a tap leh faih faih thin a. Inspector Rinsanga pawh chuan a thiam ang tawk a lo hnem ve in a lo tawng thlamuan ve reng bawk. Zan dar 11 a ri hnai thuak tawh ang tihah chuan postmortem pawn zo fel thei ta a, mahse, result atanga lan dan chuan Hmingliana chu motor accident avanga boral a ni tih bak thil danglam engmah an hmu chhuak lo va, a lumna lamah nghawng ruh sawh tliakin a zang ru tliak bawk a, a tukkhum chu dup vek khawpin a sawh bawk. A kawchhung lam te pawh sawh chhe nual a, mahse, Tualthahna nena han hmeh bel theih tura taksa ah chuan hliam engmah a nei lo va, Inspector Rinsanga chuan tual thi ngei a nih ring sa teh mah se finfiahna awm hek lo, lungdam zan lo chung chuan a pawm thiam ve mai a ngai a ni. Chumi zan la la chuan a ruang chu khawtlang hruaitute leh nupui fanaute chuan an hawnpui a, postmortem result atanga lan danin zu rui hle tih hriat theih a, Ruih luat vanga motor control thei lo che sual ta nih chu an rin dan a ni fur a ni. Mahse, Inspector erawh chuan chu ngaihdan chu pawm harsa ti a, engmah phei chu sawi chhuak lem lo nangin a hma lawka tual thihna thleng nen chuan inzawmna thuk tak a nei a ring tlat a, eng thil emaw tak inthup a awm ngei a ring bawk. Chu thil inthup chu hailan ngei tulin a hria a, chumi tan chuan case hlui thlenga hai let leh ngai dawn a. Tin, Pu Hmingliana ruang an postmortem lai khan a thiannu Rinliani lo ti ti puiin Pu Remtluanga nen an inzawm dan thian tha tak an nih thu thlengin a lo zawt chhuak hman vek a. Pu Remtluanga fapa Jimmy Lalnunpuia pawh awmpui an tum thu te leh chumi zan chun hruai zan tur a nih thu thlengin Rinliani chuan a lo hrilh vek a. Mahni in lam pawh pan ta lo chuan station lama pan ding nghal a, a hmasa berin kum hnih liam ta mi Lalhlimpui case bawk chu zir chiang hmasa leh ta a. Chutih lai chuan Doctor Siamkima phone call a dawng leh ta nawlh mai. Doctor Siamkima chuan, Kuangbo kha tuna mi tho hi ni, a van mak ngai em? Tunah khan kan enfiah zo chiah a, Pu Remtluanga te nupa ruang awmna kuang tho kha lo ni reng mai nih hi, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Rinsanga thung chuan, Ka hria lawm, tih chauh chuan a lo chhang a. Doctor Siamkima chuan, Engtin nge hriat a rawn zawt rang khawp mai. Chutah, ka hre ve tawp a ni. Hmingliana ruang ka hmuh rual rual khan chik takin ka en thli thlai nghal a. Kuangbo thu min rawn hrilh phei kha chuan ka rinna chu thu dikah chang tih ka hre nghal, tiin lo chhang sam et a. Doctor Siamkima chuan tawngka ngei a sawi dun a duh thu sawi leh hnu chuan an inbiakna pawh an ti tawp zui ta a ni. Pu Remtluanga te nupa leh Pu Hmingliana boralna atang pawhin thla hial a vei ve leh ta. Tualthattu man chhuah tih reng a la awm thei si lo. Police demna thuziak hmuh tur pawh awm ta nawk mai a. Case in charge Inspector Rinsanga phei chuan demna tawk nasa hle tawh a. Police te hian an hnan hlen lo a ni tih te hlawh hmuh nan chauh an thawk tih ang reng. Mipui venhim hin hna a ni a, mipuite min venghim thei lo nih chuan bang mai rawh se tih te chu mipui au hla ni nawk mai a. Opposition party lam lah in chutiang thil vel chu remchangah la in ruling party chirh theih nan an lo hmang ve zat bawk a. Rawng taka Remtluanga te nupa tual thihna chu ngawih bo pui mai mai an tum hauh lo. Aizawl khawpui ti ralṭitu tual thattu chu rang taka man chhuak turin mipuite chuan police te chu nawr nasa hle ni. Hetih chhung hian Inspector Rinsanga chuan Hlimpui case chu zir chiangin Pu Remtluanga leh Pu Hmingliana te mimal nun Tun hma lama mi thleng chuan a lo chhui nasa a, thil tangkai tak tak pawh hmuh chhuah a nei ta nawk mai. A thil hmuh chhuah thenkhat chu Pu Remtluanga leh Pu Hmingliana te chu khawkhat chhuak an ni tih te, thian inkawm ngaih tak ni satliah lovin nu pakhat hrin, pathu hmun lo an lo ni reng mai a, mipat hmeichhiatna lam an che tawp dun em em a, zun duh dun hle bawk. Lehkha den an tuihchilh hle a, an inchawina thil pawh a theu neu lo thei viau va, an nupuite inchawi nan an hmang mai mai tih han hriat chhuah phei chuan a rapthlak a ti hial zawk a ni. An chanchin a chhui theih chin leh a hriat phak chin chu Aizawl ang khawsak atang chauhin a ni a, an tun hma nun leh khawsak phung an mizia thlenga hre chiang duh nih chuan Pu Remtluanga te khawhlui lamah a zin ngei pawh tul ngei ang. Thian thurualpui pakhat an nei tih hmu chhuah belh leh bawk a, chu pa chu Zarkawt venga khawsa niin Zomawia a ni a, taxi driver niin pathlawi a ni nghe nghe. Inspector chuan Zomawia chanchin chhui chuan kar hnih chuang mah hun a hmang ral leh ta a, thil mak sak em em mai, awihawm loh hial khawp a mak a hmuh chhuah belh leh ta tlat mai le. Pu Remtluanga nupui pawm lai mek Thanzami kha Zomawi nupui hlui a lo ni reng mai a, chu mai a la ni lo. Zomawia chuan a nupui chu lehkha dennaah bawtin Pa Remtluanga khan a man ta a lo ni. Chutiang thil tenawm leh tawp hnawk a han hriat chhuah meuh chuan a mak tih luat avangin a chek tlawk tlawk mai a, Pu Remtluanga te thian ho thil tih dan chu tenawm a tiin rapthlak a ti hle a, an thil tih dan tenawm leh rapthlak tak a hriat chhuah hnu chuan Pu Zomawi nupui hmasa Lalhlimpui nen pawh inkungkaihna a neih ngei a ring nghet hmiah mai a, a rinna chu dik tak ang mawle. Pathlawi Zomawia pawh passenger tur melh reng rengin Zarkawt traffic point bulah a ding ve ran a, chhun lama motor a chiang kuang lo khanglang bawk nen eng tham mah la hlawh chhuak lo va, tlai dar thum velah stand ah ding ve leh thei chauh va, chuvanga mi bak bak a duhthawh pawh chu ni reng a ni. A motor chhungah chuan a thu mai mai thei lo, mihring a hmuh tawh phawt chu an kal tumna lo zawtin hman thei a nih thu te chu lo hrilh zel a, thenkhat chuan polite takin an chhang let mai a, thenkhat erawh chuan chhan pawn chhang buai peih lo va. A vanduai ai nge ni dawn ni, khawthim hnu thleng pawh chuan hlawk tham tlanna tur a la nei der lo va. Khua thim chiang ta maw tih ah chuan amah pawh beidawng ru tawh kher mai, a pawisa bag chu han phawrh chhuak a, eng tham mah la hlawh chhuak der mai si lo. Chutah khua la dur em em zui a, chhun lama khua tha hle si kha khua han thim tak ah chuan thlifim thaw heuh heuh in khawpui a ri leh dur dur thin a, rei lovah ruahmal a rawn tla zui fap fap bawk a, Meidawng ru tak chunga in luahna lam pan a tum lai tak chuan a lam pan hian hmeichhe pakhat a lo kal ta tlat mai. Khua thim tawh vangin eng ang hmel pu nge hre thei mai lo va, chu nu chuan Falkland-a tlan theih leh theih loh a rawn zawt ta hlauh va, inngaihtuah buai eih lo chuan a tlan theih thu a lo chhangin chu hmeichhia pawh chu motor chhungah chuan a rawn thu lut zui nghal a. Zomawia'n light on a han tum chuan rang takin on lo turin a lo hrilh vat a, ani pawh chuan passenger duh dan ang chuan a on ta lo va, Falkland lam pan chuan a inkhalh chhuak ta nghal a ni. Zomawia chuan a be mawlh mawlh reng a, engti tura Falkland a kal tum nge nih chu zawt luam bawk a, chu nu pawh chuan Falkland chun veng a nih thuin a lo chhang ve mai a, Zomawia chuan han titi pui tum sa teh mah se, A biakna pawh chhan that duh miau lo vang chuan a ngawihsan ve ta a ni. Bawngkawn an pel fel ta maw tihah chuan thil rim chhe tak nam leh huk huk thin hi hria a, satawih uih rim ni mai hian a hria. Tukverh darthlalang te chu hawngin pawn boruak te chu han luh tir a, a rim hriat lah chu zual tulh tulh ni mai hian a hriat. A passenger hnenah chuan meizial zuk pawi a tih leh tih lo a han zawt a, Engtin mah chhan lo vang chuan a rem tihah ngaiin meizial chu tan ta a, mahse meizial rim pawh chuan a luah lan zo mawlh lo a ni. Chutia ngawi reng an tlan lai chuan a mi phurh chuan Zomawi tiin a rawn ko ta nawlh mai a, chu veleh motor light chu rawn in on zui nghal a, Zomawi a phu chiang lutuk chuan a meizial zuk lai pawh chu a phuh chhuak thawt hial a ni. Rang takin a han leh hawi thuai a, a van phu chiang leh zual em? A hnungah chuan Hlimpui chuan hnar leh biang hek huam hian a lo nuih var var mai nih chu. A hnar atang te chuan tawih lung rawn vak chhuak nauh nauhin a kam sir leh biang velah te chuan an vak nauh nauh bawk. Zomawi hlau leh thlabar lutuk chu tre chhuak that a, a motor chu herh kawi pawp bawk a, kopang chu su bur mai. Engtia rei nge ni khaw hre lova awm a hre lo, a lu, a dul leh banna ngut ngut chuan a kai harh a, rum ṭiah ṭiahin a ṭhen zui chak chak a. A kawnga chin chung lam zawng chu a motor hma lamah a bawk chhuak run a, a kawnga chin hnuai lam erawh motor chhungah a la awm thung. A glass hma lam chu bawhkeiin a tawlh chhuak a lo ni a, a hmaiah te chuan thisen a luang ngei nguai bawk a, glass keh them chuan a taksa hmun hrang hrangah hliam a siam sak bawk a, thisen a hlauh nasat em avangin a bawk zawi reng ringawt mai a ni. Ruah lah chu sur tam phian leh nghal a, khawpui ri dur dur karah chuan trek a tla ri leh dum dum thin bawk a, a dulah chuan glass keh themin thuk takin a vit tih hriat tak hian a na vin tuk a, ruah sur leh thlifim thaw heuh heuh te chuan boruak a ti vawt bawk nen a na chun belh chhah zual ngei mai. Thawh chhuah han tum ngial pawh chuan a taksa nal tuk avang chuan a tho chhuak thei lo. Zawi te te hian a rum chhuak hlat hlat a, a hun tawp a thleng dawn tih chu tu hrilh hran a ngai awm lo ve. Chutah a sir lam atang chuan nuihsawh tun awm tih hre ta tlat mai. A thawm hriatna lam chu harsa ti tak chuan a han hawi a, amah nuihsawhtu pawh hmu chiang ta ngang mai. A awmna atanga hlam khat pawh tling lo turah hian Hlimpui chu kuang chungah lo thu vung mai nih chu kawl rawn phe leh zuai thin chuan a hmel lan dan rapthlak tak chu a rawn chhun eng zawk zawk mai a. Zomawi tan chuan han hlauh leh vak ngaihna pawh awm chuang lo, tlan chhe turin chakna a nei bawk hek lo va, a chunga thil lo thleng tur lo nghah tawp mai chu a tih theih awm chhun a ni. Hlimpui lah chuan thinrim hmel taka melh kuauvin hmuhsit hmel zet hian a then khum sawk sawk mai a. Ni e, kha zan Hlimpui thih zan khan amah Hlimpui ngei khan phuba la tura lo kir leh tur thu sawi ngei a nih kha. Mahse, chung a thusawi te chu thlen dik an ring lo hul hual a, engah man ngaihsak lo reng a nih kha. Zomawia mitthla ah chuan kum hnih liam ta thil thleng chu rawn lang nghal zut zut a, ruah sur bur bur karah an thian thumin Remtluanga ten an inkat den kha a ni a. A inneitu ber Remtluanga vanduai kal laklawh a, engmah reng reng a ei ve thei lo va, a tawpah phei chuan a nupui Lalhlimpui chu bawt ta ngawt a, a nupui mantu chuan a nupui chungah engtin pawn che se a sawisel thiang lo hrim hrim a ni. Mahse vanduaina chu kal tluang zelin Zomawia chuan a man ta mai a, Zomawia pawh hian tum khat chu nupui a lo bawt ve tawh a, Remtluanga hian manin zan khat tawp a nupui angin a chei bawl nghe nghe ni. Zomawia'n Hlimpui man tih hriat rual rual chuan room ah lut nghal vatin Hlimpui mutui lai chu va hnuk chhuakin a pasal hmuh lai ngei mai chuan a pawng sual ta hmiah mai a, Hlimpui talna saltuk chu Hminglian an lo chelh betin a au chhuah loh nan a ka hnawh sak bawk a, Zomawia chuan a duh tawk a ngah ta a ni. Hlimpui mang ang thlabar chuan a pasal chu melh tawk tawk a, mahse, a pasal Remtluanga chuan chhan chu sawi loh, Zomawia'n a pawngsual lai chu hmuhnawm tih hmel zet hian a lo thlir a, Zomawia'n duh tawk a ngah hnu chuan Hmingliana chuan a chhunzawm ve zat bawk a. A pasal thianten ramsa ang mai a duh tawk an suasam lai chuan Hlimpui rilru nal tuk chu rum kawk kawk a, a mittui a tlak nasat lutuk avang chuan a khaw hmuh te pawh vai ruai thei hial a, a pasal chu haw em em mai a ni. An chelh beh miau vang leh a kan hnawhsak miau vang chuan a au chhuak thei der mai si lo va, a kehsawm vek hi ni mai a, damthlak hlelhna reng reng a nei lo va. Hminglian an duh tawk a ngah leh hnu chuan a pasal Remtluanga chuan rawn pan pheiin, Uire nu, miten awm nu, ka nupui ni tlak i ni tawh lo, khawva rualin ka in hi chhuahsan rang ang che, miten awm tak i nih hi, tiin a la an khum ta deuh deuh a, a samah ṭham sakin a hmaiah te chuan a beng sawk sawk mai a. Amah ngeiin a ṭhiante pawngsual turin a pe a, ṭawngkam na takin a la diriam zui a, Hlimpui rilru nal tuk chu a tap khur zawih zawih a, zawi muangin tho chhuak ta ṭaih ṭaih a. Thawk leh khatah choka lamah tlan phei thutin chawhmeh channa chemte chuh vat a, bathroom lamah tlan lut lehin a kalh zui hmak a. Remtluanga te chuan bathroom kawngkhar tih chhiat tum chuan an chum an tlawh pawp pawp bawk a, chutah a mang ang lutuk chuan a chemte ken ngei mai chuan ama hrawkhrui chu zai chat ta a ni. Remtluanga ten bathroom kawngkhar an hawn meuh chuan Hlimpui chu lo chat thla lek lek tawh a, thei leh thei lo hian phuba la tura lo kir leh ngei tur thu sawi chhuak hram a, a thlarau a thlah ta a. An beisei loh lamah Hlimpui chuan ama nunna ngei la ta si a, Ruahmanna siam zung zungin misual thil tih ang thei tur berin an lantir ta a ni. Chung thil zawng zawng chu Zomawia chuan reilote chhung chuan a ngaihtuah chhuak hman vek a, hlimpui thi tur chalchang thleng chuan chiang takin a mitthla a rawn lang zut zut bawk a, ngaihdam dilin a tap pur a, khawngaihna a ngen lawm lawm bawk. Chutah, Hlimpui chuan zawi muang a rawn pan phei chhat chhatin Zomawia luah chuan a han vuan a, dimdawina tel hauh lo chuan a ringruh chu thuai thliak ta hmawk mai a. A taksa chu hnehsawh zeta chawi chhuakin a kuang kenah chuan a mut tir ta a. Chutiang thil a tih zawh hnu chuan aw rawl rap thlak taka nui uar uarin zawi muang chuan a ral ta riai riai a ni. Inspector Rinsanga chuan Hlimpui case bakah Remtluanga te thian thum chanchin chu a theih ang angin a lo chhui ve a, Hlimpui boral zan pawh khan an thian thum hian an inkawm khawm ngei tih pawh finfiah thei ta. Khatiang khawpa misual tual thahna rapthlak ang a ngaih ni si kha a pasal Remtluanga ber khan postmortem a phal tlat lo mai a, a nupui taksan chan darh vel tur chu a ngai ngam ngang lo a ni awm e. Chutiang a nih vang chuan forensic lam tan pawh chet han lak vak dan a awm lo va, crime scene berah engmah hmuh chhuah tur awm hek lo. A pasal lah in case a bawh zui chuang der bawk si lo va, tikhan chhui chhuah lovin a awm ta ringawt kha a ni. Tichuan, Inspector Rinsanga hian a thar thawh leh a, a chhan pawh a case khawih lai nen inzawmna a neih tlat vang a ni. Hlimpui chu a pasal leh thianten an that ngei a ni tih finfiahna tur tha tak nei rih lo mah se, misual thil ti ni ring thei tlat lo va, a pasal leh thiante chu an inhnamhnawih ngei a ring tlat a, an thian zinga la dam awm chhun Zomawi zawn chhuah leh a ni hnen atanga thuruk inthup zawng zawng nghai chhuah chu a tih tur hma bak a ni. Thil thlen dan vel tur chu suang tuiin tual thahna a thlen phah hialna chhan tur chu chi hrang hrangin a ngaihtuah kual vel a, chutiang thil a ngaihtuahna lamah chuan a tlai var ta der a. Khua pawh rawn var tanin leilung a rawn lang tan ta maw tihah chuan reilote chhin sek tumin a khum lam chu pan phei hnak hnak a, a bawk zui thlawp a. A mit a chhing tan dawn siar siar tihah chuan a phone a rawn ri leh ta ral ral mai. Phur lo zet chuan a han ban a, number hriat lo a lo ni. A en vang vang hnu chuan ban deuh charh hian a han chhang a, a thu hriat avang chuan a tho chhuak rang kher mai. Falkland thlen hma deuha ruang chhar a nih thun rawn hrilh leh ta nawlh mai nih chu. Bathroom ah lut thuaiin a hmai phih sawk sawk a, a inpei ni zui thuai a. A naute ho chu phone kualin chanchin a hrilh ve zung zung a, ruang chharna hmun lam pan chuan a chhuak zui ta nghal a. A va thlen phei meuh chuan Constable Ramliana pawh a lo awm vang tawh a, taxi driver eng emaw zat an lo awm bawk. Inspector Rinsanga a hmuh rual rual chuan a rawn pan hnai vat a, tualthi chu Zomawia zarkawt venga mi nih thu lo hrilh nghal a, a thu hriat avang chuan a nghing dawt mai. Ruang awmna lam chu pan phei thuaiin Zomawia ruang kuang chhunga lo mu fel than mai chu hmu ve ta a, thu hre tur awm chhun nia hriat Zomawia ruang an han chhar leh nawlh mai chu mak a tiin a hrilh hai tak zet a ni. A ruang lo awmna kuanga han hmu leh lek phei chu phuba lakna ni ngei a ngai nghet hmiah a, rang taka phone phawrh chhuakin Doctor Siamkima chu phone ta nghal a. Hmingliana ruang lo awmna kuang chu an la kawl reng leh kawl reng lo a zawt a, Doctor Siamkima pawh chuan room pakhatah amah ngeiin a kalhkhum thuin a lo chhang a, Inspector Rinsanga chuan rang taka enfiah tur chuan a hrilh zui zat bawk. Minute 10 velah chuan Doctor Siamkima chuan rawn phone in kuang an dahna room chu enfiah thu leh kuang reng reng hmuh tur a lo awm hauh loh thu chu rawn sawi leh ta mai a, a awka chhuak atang pawh chuan maka ti tih leh hlauthawng ti hriat theih. Inspector Rinsanga leh naute ho chuan Forensic Department lo thlen hma chuan crime scene chu mipui tlawh pawh theih loh turin hruiin an lo thlung a, an lo veng tawp mai a. Forensic lam te pawh rawn thleng chawp chilh ve nghalin chhui zui tur thil zawng zawng chun buaipui nghal sap sap a. Minute 20 chuang mah tur chu lai hmun vel chik tak an enkual hnu chuan ruang chu a lo awmna kuang chawp chuan an kalpui ta a. Tualthahna hmanrua engmah an hmu chhuak lo va, Zomawi taxi ah erawh fingerprint tam tak an hmu chhuak thung. Chung fingerprint an hmuh chhuah zawng zawng chu uluk taka endik leh vek tur a ni. A hmasa berin Doctor Siamkima chuan mitthi kuang chu han zir chiang hmasa phawt a, mak deuh mai hian fingerprint pakhat mah hmuh tur a awm leh lo va. Tunge kuang chu lo ru chhuak thin tih hriat ngaihna a awm lo. Kuang an dahna room chhungah khan cctv in dah lo va, pawn lamah erawh an dah thung a. Cctv footage an han en let ngial pawhin Doctor Siamkima tih loh chu room a lut chhuak reng reng hmuh tur an awm bawk si lo va, thil mak a ni, a van mak tak em tih bak han sawi leh chuan tur an hre lo a ni ber mai. Postmortem result pawh lo chhuakin Zomawia thih chhan ber chu a ring ruh a tliah vang a ni tin hmu chhuak a. Motor chhunga finger print an hmuh te pawh chu han zir chiangin han chhui zui tlak reng a awm lo. Finger print pakhat an hmuh chhuah erawh chuan milpui a nei reng reng lo mai a, beiseina pawn nei sang hman hle a, chu ngei chu tualthattu kut zian ngai a ni. Crime record hlui tam tak pawn hai let phah a, Inspector Rinsanga ber chuan ngaihdan thar neiin a rin rilruk thil chu a lo dik mial mahna tiin Zomawi motor chhunga kutze danglam tak an hmuh chhuah chu Hlimpui kutzian kawl nen chuan a han en dik ve ta a, mak deuh mai hian a lo inmil chiah chiah mai nih chu. Inspector Rinsanga ber chu mak tih tih a tang a, rin harsa pawh ti ngang mai. Mahse, khawl chuan dawt a sawi a ring bawk si lo. Chutah chiah chuan ngaihdan thar a nei leh ta a ni. An case khawih lai mekah chuan mihring ni lovin thlarau lam thil a inrawlh tih hrethiam ta a. Hlimpui boral zan a awm zawng zawng, a fapa Jimmy Lalnunpuia tih loh midang zawng chun thi vek tawh a, thih dan pangai lova thin ni vek bawk a, an taksa ah tualthattu sul hnu hmuh tur leh chhui zui tur a awm lo vek bawk. Mahse thil pakhat in an na erawn nei vek thung a, chung tualthi ta te zawng zawng chuan an boral hma in eng thil emaw hlauh em em an nei tih leh an thlabar hle ni tih chu An mitmeng atang lem ruang awm dan atangin a hriat thei a ni. Inspector Rinsanga chuan chu tualthahna chu engtikah mah chhui chhuak ngai dawn lo tih a hre chiang ta khawp mai a, a chhan pawh tualthattu chu mihring ni lovin thihna tirh koh thlarau phu balakna a ni tih hre chiang tawh tlat a, awi harsa ti viau mahsela a pawm thiam a ngai miau si.